ruang char khen ni na mizo detective pca riak tu lan hming mawi chuang o che tu aizakel chuang o anaw soman chuan ruang char na lampan turin angkal vele thunga chuntum chu chhun lam ve thung kangkal sok ve thung ani SI dikale police station lama SI dikachu police station lama hunmang turin kan ti ve thunga ka ama zana an fan bak chu fang chhawim theito kan chhuwa ruam pakhata chuan chemte kan hmuta abula chuan a hrung niawm tak rumal bal tawh zet thizengkai chu hmuh ani bawka chuan a chung te chu sawma chuan lain sahara pek that ania chuan chui zau zelin thar te vak chu kam hmu ji haulo kan hota chuan test turing case officer nen chuan thil hmuh te chu kan hlana chuan mathar la le turin ngai chuan chu kan seng chho ve le ta athar la ka har chho to khop mai kanaw kimte cha chho tha kan tia ani chutain kan lo nga ka ani lo thlen hun chuan mathar lak chu kan rel chhota SI dika chuan police station lam tirin minpui turin office sar pakhat le constable pali pungbom som ania chuan anni ho nen chuan malak tur dan tur sei ho le anta zana ruang charna hmun chuan kal le turin kan inpuah chha chhota chuan zana chuan ruang charna lampan chuan kan chuak le ta ani keile police station lama tanga officer an lo te chu kan in kopin SI le constable pakhat kimte le constable pakhat somale constable pani an in kop thung ani zau taka rom mol chu hualin mi chatla chu kan thi thlaya chanin semin kan chana mi theuh man chu kan ko ani don bokani hmun zan hun hmang tur chu local in an chata chu kan thlir chhota chuan kan man khawm meuh chuan mi somthum le pahnih kan man khawm ta chung phur tur chuan police officer chuan station lama motor chata chuan lockup kan dah ta